thim mi hlawe lo bung som pahni na keli chuan dayan chumak ti em hian ena ro puilu tuk khatiang ti na chang kha hre ve ila ka van ti atia dayan chuan lepeka chuan ni ti ve to ma na alo ti khawa engti nge kan om zel don manhattan hi kan chua san watang keli chuan engtin tia zotin rel chol mun thlona tum mun bus cholna zong zong an en thavek to anga sin alo tia dayan chu han in ngai to azoka chuta brooklyn pan mai la tha ang chuta chuan en thatu an om ka ring lo atia keli chuan a tha lom kal ta pau che alo tia enga irwala kal ka du lo dayan chuan enge ma soi han tum zet na a ma se ari ru thak le in ichiang mo ti in keli chu ngai to mel takhian zota o p stevens dayan chuan chu tien ni le kan amang tha le nangpo mang tha keli chuan dayan ni taxi phar ding lai le a chunga lu ta chu a thlira adin na nga ya chuan ading reng ringota ari ru siam fel ngai na shelo ama chau chuan ko thler sha than lo taka chuan kal le na tur sha chuang lovin ading renga chuti lai chuan taxi kong khar chu in khar ri ta deta atlan ton ta chu ani maya keli chuan ring takhian min lo ngang le lok ati tuara taxi chu ading ta chota chu vele taxi lampan chuan keli chu man mo pheleng in atlan ta dayan chuan kong khar chu alo hon saka keli chu athulut ve ta a enga tinge iri rui thak brooklyn kala mungai reng lo ti ka sha chuak thuta dayan chuan keli chu en zoka chuta alu chu alo thing nara driver chuan khoya nge atia dayan chuan brooklyn khongain atia taxi chu atlanta a driver chuan duna bik deuh mun te in neyem tina zota tan zel phut mai ro keli chuan dayan chu ring zo lo mel takhian kan kalna tur mun berpo ishelo mo alo tia kan thlen huna kan hremayang an tlan chung zong chuan an thungoi renga minute somni nuwa chuan brooklyn leido chu an thlengta a dayan chuan khaltupa hne na chuan thlenna tur hotel kan du a ma se hotel tha kan du hotel tha in du mo pi te u pakhat chu ka hriat ve khamo aming chu the adams ani in thlen du na chi takaniang the adams hotel chu building chhonga nia building hmalama chuan thingzar buk lui chi hi adinga chu thing buk bola chuan kong khar veng tu hi alo oma taxi chu kong sira din hnu chuan driver chuan a fu melem ti na zota dayan chuan a that mel khopi alo tia keli ero chu alo ngoi renga taxi atang chuan an chuka pukong khara chuan alo chhon wata chibai pi te u in thleng do dem alo tia dayan chu abung hata o atia thomno te in neyem dayan chu ol samzet hian adole zaya kan bung ruwa airport a kan hlau da ya helai hnaya hian thomno dor omem tina zot ngala hemi thler pia son thomno dor lian taka om ron lu ma sak photin du zokin karing chumi zo chuan in bazaar don nia in thil leite chu in room tura an ron thon mayang a that chu heta hian room ola om tak zetamo tunang hun lai hi chuan harsa om lo ti in kong khar veng tu chuan a hrila khwal chhon pindanan thlen chuan khwal chhon pa chuan registration form alo pe a keli chuan a hminga zia lai chuan a hming lem ziakin emily brown ati hlawa dayan chuan khwal chhon pa chuan en thuaka emily brown hming chuan atan om zia om lo ti a mela chuan a hre thei maya dayan chuan a hming chu ziak ve in mary kasart ati ve hlawa khwal chhon pa chuan an registration card chu lakirin credit card nge poisa fain tina zota keli chuan credit card in alo tia dayan chu alo in rol wata nilo poisa in alo ti ve thunga keli chu hre zetin a bungata ani in thomno te aron thleng trep kan chuak le lok don ania in thlenna tur chu room number zanga sompanga na ani e khwal chhon pa chuan atia mei chanal tak tak pahni mi patel lo le ngalin anwa ui om thon ti in dayan te chuak ta chu a thlir zui vong vonga mei chia te ta na dor chu chitin renga om ti chin chia na bom tung an hun thin ang mai hi ania mei cha thom no chi sang sang a om tuara
kil le lama chuan handbag le suitcase chitin reng a awm bawk a kali chuan han en kual vela chuta kan van nei na akal chuang don ang hle mai ati bowa dor ngak tu nu chuan a ron pana enge ti sak thei cheu ka nei alo ti vara dayan chuan kan han en kual ve mai mai ania ti na lo changa kali le dayanin thomno leisa dana norlir an nor ve ve lai chu dor ngak tu chuan alo en renga kali chuan ente stocking ti in dor zon chan ve zet tur hiala a dayan chuan anung ron zuin aron la ve boka ke korte bra t-shirt an nor lir chu a khat thuai ta ve ve a dor ngak tu chuan nor lir dang pahnih ron pele in kalo puyang cheu alo tia kan lo me nor lir dang te po chu thomhno chuan a vum ton le tamaya keli chuan ke korton khaina bom chu en kuala adu zong a thlanga pali lai chu ron la chuakin engtika nge kan bazar le ang ti hriat lo dayan hne na chuan a tia dayan chuan aron thlang ve a dor ngak tu nu chuan makti lutuk hian dayan le kali thomno thing vel chu alo en renga an du tok an nga mek chuan suitcase pali lai mai hi a khat trana kali chuan suitcase su thlirin engemaw chen chu min dai ma na atia man pek na dawhkan an pan ta a sungvong tu chuan poisa fai nge credit card in ti in alo zawta credit kali chuan atia poisa dayan chuan alo ti thunga keli le dayan chuan an poisa ipte chu an honga an thil leina man chu poisa le credit card in an pe a ngai to thu hun an nei chu poisa fai an nei tlem tial tial ti chu keli chuan sumvong tu hne na chuan di Adams hotel a kan thlenga chuta chuan heng kan thomhno KCR chuan kan ron dang mo te reng mai in hming te min hril ula alo ti thuaya keli chuan tim ang reng tak hian ka hming chu Charlotte Bront a han tia dayan chuan keli chu enin rang fe hian Emily Bront mole alo ti wata keli chuan a hming chu a hri chuak le a o ni e chu tiang chu ati ba nia ya KCR chuan angai na hriat lo hmel zet hian keli chu ena chuta dayan lam chu hoin nang ve thung atia ka I dayan ngai to na chu avir vela engtin nge hotel a khan a hminga zia kha o Georgia Frida John Michel a hming chu Mary ka satania keli chuan alo ti khalwata KCR chuan rir ru min zan lo hian ani tak chu alo ti bawa for madam dor ko chia chu pharmacy dor alo nia dayan chuan kan van nei na akal tluang zele ti in anui varvara rang takin chu dora chuan an lut dona bazar tho ni na chu an tran le ta a mascara blusher powder toothpaste toothbrush dayan le keliten hotel an thlen chuan an suitcase pali te chu an room a chuan alo om der to a keli chuan khoi hi nge kata nia khoi hi nge ita ka van sang talo em atia dayan chuan poilo heta hian engchen nge kan om don ti a hriat lo kar khat nge chu ai rei po ani mai thei chu wangin ida thari phot mai te ang alo tia keli chuan ani mel viawe alo ti ve a an thom holei te chu an khai fel sok soka ke korte le bra ti vel te chu po do a bualin thil te chu bualina an da fel hnu le suitcase te chu an ro fel hnu chuan dayan chuan phei khok le thomno then khat chu a phela khum pakhata chuan amuzal ta der dera lungoi mel tak hian anuam song mai enge nangi ngai dan ka hrelowa kei chu khuma hian cho ei mai ka du tumi zo tuisa rei tok in bual le heta tang hian che chwa le mai ka tum ri lo atia kong ka kikri an hria nu mel tha le ngai na tom takhi tir sia thomhno ha ina lo luta ruk wa nenge moza aron keng luta minute ni zet bualina avom hnu chuan aron chuak le a dayan te hne na chuan mamo in nei chuan ron phone zel mai ra u zan hlim om tak in man ka du saka cheu atia keli chuan kan lo me alo tia tir chhianu chuak ta chu an thlir zuya dayan chuan khumbula dawhkan te a hotel chanchin ziahna lehkhabu te chu la in a han kewa keli hne na chuan he hotel hi engkoma sak nge ihria emle atia keli chuan in haro atlan chuak ang alo tia dayan chuan an sakum chu in haro ka ti chu tlan chuak watang alo ti le a
dayan chuan keli chu en chho ha ifiam thua ni lo mo ni lo thil rap thak tak theng tur omin ka hretlat keli chuan atia a o chu hlo thon na ina khata dayan chu athowa enge thleng dona ti na zot ha ka hrelo ma se helai mun hi kan chua san thoi lo chuan kan thinge yang keli thil om zanei soiro angenin ka nge na che dayan khonga in dayan chuan kelio man mo na le lo thon na wange nge ni a ming tak dayan tia ko ma sak ber ani wang jok anua angai to le chuan a hre chiang lo khuma tang chuan a tho chuak ve ta hlola ole ni powang miang chuti kan thom hno hi kan tel don dayan chuan a soi zo man lo ni lo kalsan vekang dayan chuan keli chu maktiru tuk hian han ena kan kalsan vekang mo kan lei zo chau sia man moro thuai keli chu a aw chul maya dayan chuan ole ti in shefe hian a in hata a aril ru te te chuan athil ti hi a hre chiang ang chu mo ani lo vai chuan man moro keli o chu mang ang o ni ta dayan chu a in ha sok soka keli chu a zui chuak ta a lobby an thlen lai te chuan dayan chuan keli kal hlok hlok phak tur chuan a tla na ngai hiala kan kal na tur min hril theilom ni ti in keli chu zota pon an chua chuan keli chu hoi kwala kong pui le lam thlera son thut chol na hmuna oma chuta chuan kan thu chol lok don nia atia dayan chuan thin ur treu chung hian keli chu pak lampan chuan azui phei nak naka paka thu theng se ya chuan an thu dun ta a dayan chuan heta enge kan ti don chuti lai tak chuan hotel chunga tanga thil puak dur thom chu an hreta a an thut na hmuna tang chuan hotel chhong le na pindan pakhat tukver ke darvika tang chuan thil ke noi ron leng chuak ur ur chu chiang takin an hmu theya dayan chuan a thil hmu chu a oi lo rum rum hial zawk ani makti em hian chu thil puak na tho chu thlirin keli hne na chuan so bom launa na men lawina thawa mana kan ruma ti in keli hne na chuan eng tin nge i hria theya ti na zota tirchia nu khamale dayan chuan angai na hrelo tirchia nu kha eng tin keli chuan zoi sa phian hotel tirche in khatiang phekhok man to dollar zathum man lai an bun kala hrengai lo atia dayan chuan thok kharati hlea engtin nge kan omna an hria thei ka hrebik lo keli chuan ti in ma se kan mikhin te hi tu te nge an ni hrengreng ta che atia thuthleng se ya chuan thin phu zoi zoi nan thu duna dayan chuan keli hne na chuan a office ai lu khan tenar kings lia khan enge mathil pek chi anayem ti ena zota ai ani dang keipo engma min pek om ka hrelo thok le khata an hre chuak dun thuta akat an tirwal thoya an han bek chu hongin tenara pek ka chu an phora dayan chuan han po thler mai atuma a saklat chuta engemaw chips computer chips ni om tak achunga om tinrim fe hian dayan chuan atia keli po chuan ata chu po thler han tum ve china keipo ani ve tho hemi wang pher hre phian ani hi kan mi hringa chuan min lo chui chhuat thei atia dayan chuan keli ka chulak sakin thinrim zathian kan momo to lawang ti in ama ta nen chuan lam liana a the thlata daya minute rei lo te ya motor kalvel chuan achil pher cheta veka ral khata chuan siren chu aron rikiu vol vola keli chu athowa heta tanga kan kalson vathi a tha ang dayan tuna chuan min chui thei to hau lawang kan fi hlim ta e pairisa kale tak tak thei don ta nang engei ti ang thil hriat fiangai chui chua hi phim kur hle ang che nang po ti in dayan chuan ti mangreng tak si hian keli ichunga kalon tak mek mewani kanun na ichan him sia atia chu thu chuan keli thinlung chu a khoi hle a dayan hne na chuan ka thil soi to a khan ka in chir hle ani dot ka hril che a atia chuti mo o ilem ziak chungchang ka soi kha ila hrengrengem o moi ka ti hlom tak zet ilo thiam hle mai dayan chu anuya kalome ichunga kalongil nei lo viau thinang ti ka hlangot mai atia dayan I mo o enge ni kali tirchia ka nei ngai reng reng hleinem dayan chu anui chua khoka
chuta anin pana anin kwa dun tangoi ngoya kanin tong hlau chu kalom hle mai dayan chuan atia keipo keli chuan alo tia nu pahnih te chu ngoi renga in enin an ding don rana an han in mang tha mai tur chu an hre don ve ve a atopa chuan dayan chuan ti dan ka hria atia chuta min mamo thuta min biak po na tur hei ka phone number ti in le khathema hian a ziaka keli chu apeta a keipo hei ti in keli chuan dayan chu apevea ole mang tha tak tak to le dayan chuan ba deuh nia hian ni e mang tha le keli dayan chuan keli kalta chu athlir zui vong vonga kotthler kil sira kal liam don lai chuan keli chu aron hoile ta bana ron vai lau lawa dayan ni po chuan na violet ve a keli kal liam hnu chuan dayan chuan an thlen na hotel chu han thlir le wang wanga chu hotel pindan an thlan na chang talo chau tuk verzon khu chuai chuai hmu chuan dayan chu atim sung sunga kethi ordone si chu chanchin bu chi sang sang kengin tenara office a chuan a luta a thleng non le ta ti in chanchin bu te chu apea chanchin pu sang sanga chuan chum leiwak chha takin german khopui sang sang ati buai Germany airport zong zong te chu chum leiwak chha taka wangin kharan ni Germany ram chum leiwak chha in atuama wangin mithi an pung zel o tuna ti ngai ro lungnun mel je thian te nara chuan atia kathi chu office atang chuan man mo je thian a chuak ta a te nara chuan asana chu han bi zoka anui ta varvara ari ro chuan bom kha puak to nge yang khang ui pui pahnih te kha an ruang seng hoi mek ani to ma na ti na ngai to a secretary chuan intercom atang chuan a ron bia Kingsley senator van lovenin abedo che ilo la don em niang o ti in tenara chuan biak phung chu alakanga tenar Kingsley kanie hello Mr Kingsley senator van loven kania chibai senator ka assistant nen tu na hian in headquarter bulloka kan om meka in hun pui ron tlo lok kan chak dewa irim chang nge mo chu e telul mai lutuk ti in tenara chuan phur tak hian kan na thona mun vel en tir cheu chu ka chak sakhai lom senator ti na changa that chu karon thleng thuayang tenara chuan intercom me khep chu han met zawa a secretary chu bia in minute rei lo te hian tlo tu kan nei dona min ron muture mo ron phone tu man om chuan lodang zel riang che ti na shila chanchin pheka mithi chungchang tarlan na karkalta maya achiara khan senator van luveni pasal Edmund Barclay thi thu chu alo chiar to a lungphu chol thi ani minute som pang hnuwa chuan senator van luveni le ata chang dol tu te nula du om tak tak pani te chu an ron thleng ta tenara chuan dingin alo chi baya in local thei lo awangin kalom tak zetani atia senator chuan alu alo bunghata anni hi Corin Murphy le Corley Trosity ania inin hmu to nge nge kha atia tenara chuan nula pahni te chu nui sang en pa in ni e ka hmule cheu chu kalom hle mai atia senator lam chu hoin I pasal thi tu kalo hria poi ka ti tak zetani atia senator van luveni chu abung hawa itilom ome nia rei tak khum betin ana to a atopa zong karkalta khan min peilo san ta ni nuilu ram ram atuma tidayela khovel lum zel chungchang thil hriat le chanchin phek che thlak min ron thon thin te ka kalo hmu thina rilruwa hne khop mai senator chuan atia ani tak chu kalome tenara chuan atia helai vela in hatho te min ko hmu theiangem ti in senator chuan zota te reng mai engtia fan kwal nge iduang ninga chung nili chung darkar khatle chan be chung te om sang thia Corin Murphy chuan nili chung fan kwal chi chu awa senator van luveni chu alo in rol bata darkar khatle chan ve tur chi chu ka thlange alo tia tenara chuan idu dan anga piang lom takin kapome atia senator chuan KIG a hian natok engzan nge om tina zota mi sang ni vel zet KIG hian ram sang sang som pahnia office hung me kani Corin Murphy le Corley Trosity chuan an ngai san mel hle a tenara chuan he building a hi chuan nathok tu mi zanga vel chawan oma
office staff le zirbing ho te hian chen nam hun than ve an neya he hmuna thok le scientist ho zong zong hi thuak that lam te na za somruk chung lam ve kan ni Corin Murphy chuan warfe hian mi chung chuang thiawan ni hlom chu male alo tia Senator Van Luven chuan lom lo mel zethian Murphy chu alo mel rama tenara chuan min ron zui ru le khonga in atia Senator Murphy le thosi te chu tenara chuan building pui berbula in oma chuan a hruaya pindan chunga chuan khol chi sang sang mitlen te chau hria thiam chi alo in hung dula Senator Van Luven chu khol maksak tak pakhat bula chuan vakalin hei hian enge ati ve thei ti na zota tenara chuan kha orifon kaldan lan tir na te na khol ani kha Senator ori te chu khol khan orifon dan lo vonga lo lakai zel tuwa lo chantir thina ni o chi sang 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 chuang a thliar sangin a hre sang thei vek ani atia thosi chuan makti chal chuan nang hian engtin nge chu chu ati theya ti na lo zot khawa tenara chuan heti zong hian ngai tua chin te telephone a thian tu emo in a ron biak che khan a ori atangin i hre thei ngal maya a chan chu kha ori kalmang te kha i thluakin a hria reng na bawma a khong lu to wang ani chutiang chia chuan he khol hi anha tho tur fel takarwa mansa thun lu sakania chu hetiang hian a siam dan tang pui han soidonila thil phone che dan in thak thleng chak zong te lo thli fi ma rifon kan du ang chau lo thliar sang tu man ruwa in alo dong song tu khola alo thun lut zela kan o hria du bik chau chu la sangin kan hre thei ta ni ti in tenara chuan a hrilfia chumi zo chuan hmun danga hruai le a chuta chuan khol lian pui atanga enlen na man ruwa chi sang sang thlengin hmu tur a oma chemical laboratory engemaw zat an tlaw boka chung laboratory tina chuan scientist engemaw zat na thokin an lo bur fur hloma then khata chuan pindan khata scientist pakhat chaute an thil chui laia lo bur ngar ho chu hmu tur an om boka darkar ni hnuwa chuan tenara office a chuan an lut le ta a kan na thona hmun han fan chu nuamin ti ngei ka be sei tenara chuan atia Senator Van Luven chu alo bung hata abeng war thlak khop mai atia abeng war thlak bon top Corin Murphy chuan tenara vanui sai chung chuan alo tui hni ve a avan nuam tak Corley thosi chuan alo ti ve bawa tenara chuan Senator lam chu hoin tidaiela meeting na environment thila ka thu soi chung chang kha I thopui te ne nin lo soi ho ta em ti in na zota Senator chuan a o na a o chuaka chuan intiam kamna lam hoi hria tur om lo chuti chu a hlotlin mel ti na em ni Senator rin thua soi mai chi ani lo bookings li kan la soi ho le fe langai tutluk na kan nei ve le karon hria ti rang che tenara chu anui lui shama kalome minron tlo awangin in vai chunga kalom tak zetani ti in tenara chuan a thla liama office kongka in khar fel che ati chuan kathi ordone si o chu intercoma chuan ron ria bookings li saida hadan ne sin ron biak che atuma thilman mo thak ni in asoya ame ro chu ithumin pek ang khan kalodang ria aron tia kalobia ange tenara chuan atia saida hanan de si chu adam sotela bomkam tu tura amitir kha niya line 1 tenara chuan chanchin thasiat in bai seiranin biak phung chu alek kanga engkim ma felvek mo saida ai poika tilutuk bookings li a o tang chuan a hlau thong hle ti tenara chuan a hemaya an lo tlan che man hlawalom saida chuan atia tenara chu a khong ter ata an engtin a kapu bompu a mai nan tlan che man hlawani hotel tir ka in lobby atang an chuak lai lo hmuwa tenara chuan biak phung chu ada bura a secretary ne na chuan intercom atang chuan flintan le karbalo kharon lutir vate atia minute rei lote a chuan flintan le Vince Carbalo chu tenar office a chuan an ron lut don tanha na a tenara chuan ni pahnih te lam chu hoin thinrim eng phiar hian kan uipui pahnih te kha an chuak le ta tunba khe an tlan bo le to tur ani lo in hre thiamem tuna an omna ka hrilang chowa in waching fel nga lang zona in na yem flintan le Carbalo chuan in en don ha a chuta ai kapu an tirwal thoya tenara chuan a hnung lambanga me khep chu han met zewa bang chu tolphein screen lian to kha chuan khovel map chu fia to kin ron lang iara me khep danga han me le chuan
niwia ko pui chung map chu fia takin a ron lang wara kakat pe kha an kol chung chuan an omna kan chui chuak zung zung mai screen a eng sen de ve chu alo langa tenara chuan me khep dang chu han met le a ma se sen de ve chu adin na nga ya ading tarenga tenara chuan a ha thial rap rap chung hian kakat pe kha an pai bo ta ni mo atia a mai chu a sen tron trona flin ta le karbalo lam chu hoin vo in ni nge hian tha an ni nge ngei turani atia flin ta chuan tenara chu enin an omna lai kan sia si lo chuan engtin nge kan tenara chuan a lo tong khala khang uipui pahnih te khan olsam taka min bum theian in ringa ni mo mobile phone an kol chung chu keimin shilawin khoya man kalbo theilawang ati muar muara flin ta chuan makti mel ze thian an cell phone number sia em ni tin a lo zota tenara chuan chhane na en lo map chungun takena en zoka tuna chuan an om thran to arin om ti in me khep pakha chu han met le zawa tuna chuan Diane Steven ni chui ma sapotila atia number eng engamani hi a han met zeu zewa eng de sen vet ve chu electronic map atang chuan a che son tanta a muang changa kal del delin Manhattan ko thler sang sang hotel dor bazar ta chu fangkwal zelin reilo te a eng sen de chu dor lian chi pakhat zona chuan a ding chata chu dor lian ma chuan mitin reng dor ti chu in ziaka Diane Steven chu a bazar ni mo ti in tenara chuan me khep dang chu han met le a ama ang bok khan eng number emo hi a han met le ta zeu zewa tuna kali heri si ve thung atia eng de sen te chu a chele tanta a tun tum hi chuan new ya khopui chung mun sang sanga kal kwal thunga an pathum chuan eng sen chu an thlir thapa ko thler pakhat thomnodor restaurant damdoi zorna hmun te chu afang zela chuta bus station omna bial eng sen ve chuan chulai hmun chu chip chiar takin afanga chuta inlian pui bang nei lo zona chuan ading ta chata bus station a om mek ani mo tenara chuan lom lo mel ze thian atia an pahnia man vatan ngai ani atia engtin a karbolo chuan alo ti vata khopui chung to ve ve an om sia kan va thlen meu chuan an kalbo man dai tonga sin tenara chua in hera min ron zui ra u tin office pindan pakhata chuan a hruai luta chu pindana chuan khol thuak nei na tho lan chu na man ruate CPU te thupek chutlu na man ruate chu enge mozat alo in rem tlar dula chuara chuan khol te bial deuh kar hi oma abula chuan CD te DVD te po enge mozat a om boka tenara chuan CD chu han en kwala Diane Steven in zia da chu khola chuan a thun luta a flin ta le karbalo hne na chuan hei hi ori lak chhuana le ti danglam na khola ni hi pi Steven ni le pi Harry si o te chu nimin pi a ka office an ron kal khan kalo lak chhon tir vek ani ano chuak phone kal dan le a phone in thak thleng chak zong te chu he khola hian khunglu ani in he khol hian rikal phung te chu khai khinin alo thliar sang vek to a me khe pakha chu han met zawa tu maltin ka soya ka o chuak te chu midang o CD kan khunglu khola kan thunlu o alo changzel mai don ani tenara chuan atia chuta telephone chu han la number engemaw hi a han met le zeu zewa khol te a oboma chuan hello kali o chuan a ron ti trala o chuan a fim khur hle ani ti a hriat maya tenara chuan kali ka ron be thei hlau chu ati zia hle mai atia tenara o ron chuak chu Diane o chia chia ani thung kali chuan Diane min ron be man hlau chu awan nei thak te New York kalo chua san man tre pasin atia flin ta le karbalo chuan maktia ka ho hian an lo ena tuna khongei kaldon kali chuan Chicago ka pan photanga chuta tangin Paris a atia tenara chuan kali tuna I chuak theilawang atia reilo te are wangwanga chuta enga mo kali chuan a ron tia tenara chuan a chan chu thil om zia ka hre chuak ta kan pasal te thattu le an tha chan atia olalpa engtin ichiang chi amo lutuk afiana po engkim ka nei vek Diane chu avaro pui ve tenara chuan afin fiana ka kola Delmon Hotel a penthouse e a ka ommek hetatang hian FBI office ka pan le ang irem chan phot chuan min ron zui ve la ka du ma se ho hlaning hak lel to om sia ka hre thiam
nilo nilul lawe a ma kana ti puitlin man lo chu ati hlotlin na ko nga telwe ngei ka du frin ta le kar balo chuan tenara atanga chuak othu malti danglam o chu ngun takin an ngai thla a bus station a thupuan ri te chu fiale chiang takin chu khola tang chuan a hriat thei veka kali o chuan karon zuyang chadayan delmon hotel a committee mo kha tenara chuan o kotler 86 na penthouse a karon kal nga le reilo te a kanin modon nia kali chuan ti in biak na chu ati topa tenara chuan frin ta le karbalo lam chu hoin kan har sona zat ve chu kan ching filta tuna azat vedang ti in cd dang apona keli haris ti in ziak chu khol te a chuan athun ve le ta a frin ta le karbalo ten an en reng lai chuan phone me khe pa chuan number eng enga mo hi a han met le zeu zewa dayan chuan khola chuan hello aron tia tenara chuan dayan atia khola tanga o chuak ero chu keli o chi ani thung e keli edam mo ka thalu tuk chanchin pur om tak hril tur che ka nei kan pasal te that tu le an tha chan ka hre chuak ta dayan chuan enga tu mo pur mel takhian a ron tia tenara chuan phone a soi mai chi po ani lo dayan kotler 86 na delmon hotel penthouse a ka meka min ron mu thei ngem atia e te reng tuna karon kal nga le dayan chuan atia tenara chuan thalutuk dayan kalong ngak rengang che atia in biak na chu atopa tenara chuan khol te chu ofa frin ta hne na chuan nanglo wa chang ro tin cha bia pe a hei hi penthouse e cha bi chu ania tuna kal nga la kan uipui pani te chu lo nga kang che room chung an lo lu vele i lo that ngal zel don nia an ruang sang hoi lam chu ka kota om ro se atia karbalo le tenara chuan frin ta in her ta vut le man mo ta ka pindana tanga chuak ta chu an enzuya karbalo chuan enge ti ve tura min du bookings li tina zot chota saida hanan de se kha lo da thang che tenara chuan ati bung muka penthouse e pindan chunga chuan frin da chu athutaran maya tuntu ma hi chuan thil kal suala ommi to tura ni lo tun ma deuh to khan hetiang thila mi hlo cham pakhat chu tenara na da botir kha ala hrenga kei chu kan ve don lo ati ril ru sau sawa a pistol chu aphoi chuaka angul chu uluk takin ena silencer chu avwalu ta a tuna chuan ati thei om chhun chu lo nga to pani ri mai delmon hotel atanga thler ruk na zona taxi ron tlan mek kele heri si chu phuna wangin aso sang hleya mak tuna chuan ichunga an thil ti man chu an tel ngei done hremlowa chho an ni top lawang ti in angai to a dayan chu om hle hle thei to lo amang chia chu atop ta engtine mo kali chuan kan pasal te thatu le tha chan fin fiana anei hlo chu ani phot mai phuba chu la kin om thuayang ti in aril ruina ngai to a itan ma kala me ka sin richat min chuang hle lo mo ka kianga hian ni om reng tata hriat na ka nei thin chu chau chu ni lawin dayan ngai to ana chu taxi driver o chuan aron ti boy ta a kan thleng ta e kapi hei hi delmon hotel chu ani e ole heti hian bukhat na chu alo top le ta a buhni na ron chun zom le thuai ka tum don nia tuna tan chuan hun man nuam le vek mai ule